ran lut turang ang hi chon ran lut turang a yela chon hei realme te pon ran join le a pz te chuan nizana mi ho ni a chuan a vote kan han thlak tir chewa zaina hian next class a nge in zir le duang kan an tia reasoning thlang an tam zo plat me a chumi wang chuan in tlok reasoning noya topic poimo tak mai tlok concept kan ziranga chuan basic ka hrit masa chewanga basic dota chuan in a formula mo trig method kan ti me chumi chu um ka hrit le chewanga ratio method ten lo chhuak tang sen tin nge kan chong ti ho vel khani don ta chuan in kan han lut chho tran ngal me ngal join turang chuan join turanga ila chuan helai hian poimo deuh me chu tlok reng renga chuan tirnan sanalem kan siam lo nga ti hian ate ber a oma amila ya oma mo a saber oma heng a saber hi nge kan ti chuan a second hand kan ti ang khani ta second ti maila chuanin alaya hi nge kan ti chuan minute lai khani ta minu ti miten ani a chuan a toy ber hi nge kan ti chuan hour mo hour hen kan ti khani ta lai hianin poimo vele lai chu hemi bika hianin ron join bel zela ta hianin sana lem kan siam le longa hi dar som pahnih ni tang se hi dar khat dar ni dar thum dar li dar nga dar ruk dar sari dar riat dar kwa dar som pakhat ni tang se helai bika hianin khoisona poron so pal takin kan soidu lai chu a hemi fula hianin division en zange om kan ti chuan poimo deuh lai chu hemia bika hianin division som pani a omani entinge chu chu kan hriat ngal thei kan ti chuan helai hian an chiar taila pakhat ania tero pahnih pathum pali panga paruk pasari pariat pakua som pakhat som pahnih chia chia 12 division an ta mo 12 division an oma chu chu ten kan ziak thina division kan ti reng reng chuan poimo deuh lai chu division reng reng a chu hemi dar karmo ten example kan penga dar sum pahnih hi lo kok tang hila le dar khat in kar a hi hemi a hi division khat kan ti thina ni mo chu tiang chen chuan dar khat le dar hnin kar a pawh hi akar ol lai a hi division khat kan ti lai tho khani ta a division in kar kha chu engma thil ra om lowa chuanin poimo vele deuh mai tuna one rotation ah hian one rotation chu enge kan ti chuan hour hand bika hour hand ka hril chunga minute hand ka hril le chunga second hand ti hi chu exam a chuan out of syllabus ve du ni ve ta hour hand le minute hand hi poimo a zena kan zir lai tura po hi la hen an en taula ta hen dar so pa hi ko tir taila hemi fula akal reng reng hian chiang em chu poimo deuh chu hriat ngei ngei tura chu one complete rotation ah hian one complete rotation ah hianin degree en zange kan ti chuan hela hian zathum somruk omani one p lete complete rotation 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 ah hian en zange degree zat kan ti chuan 360 thina 360 degree chuan zia chu hei dar som pahnih a dar zat a hi dar khat lo ri tang se mo dar hnih ri tang se dar thum chu tiang se chuan culture char tang se na position ngai vek dar som pahnih a bokhen a valet hian degree en zange kan ti chuan one complete rotation ah reng reng 360 degree omani mo ani le tuna vele thungana hemi pumpuya hian insana po halo en ve chin maula dar dar som pahnih hi rik tir taila mo dar som pahnih tuna hena kok ta tero dar khatani hun kha thleng le nge don mo huna kal zela kan damani chuan dar som pahnih tang dar khat ni hun po manga dar khata tang dar ni hun po manga chu tiang bokin dar thum tiang zel khani na kal zel don ta chuan 1 hour
ve inkara hianin degree en zange omti hi kan chu danga chumi chu dan chu ka hril cheunga dar som pahnih kan rik tir ta dar khat rik tir taina hemi a degree zata angle hi en zange kan ti chuan entinge kan chu thin kan ti reng reng chuan 12 hour a khan 12 hour a 360 degree omatiro 360 degree oma chuan 1 hour a en zange omang kan ti chuan 360 hnuaiah hian ei 12 hi helai hian kan put up de kan da thla de nga 12 in kan consider 12 3 36 ania tero 0 la banga omje chu 30 degree 1 hour hena hian helai hian kan sei lokang 1 hour a hian en zange om kan ti chuan 30 degree omni omje chu hei helai mi te mo helai ya ka zia hianin en zange om kan ti chuan 30 degree omani hi 30 zel in karani a mo ti han abula hen a sira hen kan ziang me o helai mi in kara hi 30 zel ani a chutiang bokin dar khat le dar ni in kara hian en degree en zange om kan ti chuan 30 tho oma chutiang bokin dar ni le dar thum in kara po hian 30 degree tho ni a chon entinge kan hriat zungzung theng kan ti chuan dar som pahnih tang hian chhut ngal top zel mai la Awlsam ber thina dar som pahnih hi bul tan na hmang tai la dar som pahnih le dar thum in kara hianin degree en zange om kan ti chuan distance and direction ko kala hrit cheunga poimo dona dar som pahnih le dar som pahnih le dar thum in kara hian PM AM vela ha chon no boilo put mai la dar som pahnih le dar thum kar han degree en zange om kan ti chuan lai hianin 1 hour a kal thla tero tapo hen a kal le a tapo hen a kal le om zia chu 30 degree mun thum chu en zange kan ti chuan 90 degree bawk ani mo ti hian a straight hian helai zel hi angle zel hi 90 degree ni ti kan hrenga la mo hi a basic ngoi ngoi ani a 1 hour a hian a 30 degree hemi hi apoi mo anga indole chin chhione in chin chhia du che lo ni pon apoi chuang lo wa chuan tuna minute hen kal vele taila minute hen kan kalanga hian Osa MINUT oya tulumi ta khalo se lok te a a eng lai bra 1 hour a khan mo o kan soi liang ngo kami ta ti hian in o kan siam lenga ti hian dar som pahnih ni ta tiro chuan hi dar khat ni o tang se dar som pahnih le dar khat in kar a degree za da khamoi ti a imo tuna um wan war hamo I rồi kami lu khat wan war zo che mi mo um kami 90 degree lo se ha 90 degree lo chu dan mo imo ka o o ka sei advance ve de ulenga tlemin heti hi ela hianin hi ti hian ni tang se loko ti hian o example kan pile jok siang ti hian lo ni tang se a hi north ania tero hi south mm ania hi east ania mm chuan hi o west anita yes hemi hi helai a straight line kara hi mo helai straight line in o kara hi 90 degree nia chutiang pokin helai o le helai in kara hi 90 degree thawni a mo o o chuan helai po hi 90 degree thawni a 90 helai po 90 degree ni a avai 90 degree vek pali omatero 90 hmun li chu o en zange kan ti chuan 90 hmun li chu 360 degree ni a mo o hi 360 distance and direction in karanita chuan dar som o pahnih le dar thum in kara kha en zange tlak don kan ti chuan hei straight line in a kal ve ve ni mo ti hian a awm ta awm zia chu helai hi 90 degree ni ta 1 hour hena o hianin ti hian kan soyanga dar som pahnih le dar khat in kar hi hemi te hi 1 hour chu 30 degree ni ti kan hrenga la mo hei dar som pahnih ni chuan dar khat ania 30 degree ni ti kan hrenga dar ni po hi en zange nian kan ti chuan 30 tho mo dar thum ani chuan zange pakhat pahnih pathum ania mo 30 hmun thum chu en zange kan ti chuan 90 degree ni mai ti khan imanem ka o soyong o zia ole o um ka thiam de khan o um ole a zona kha yes zona khain nei chuan min zo hrelo la chan khana nuam ve hrim hrima mo chuan heta hianin
minute hena tuna kan kalanga hour hen kan zota ka chuan kan rap lok ang tuna minute hen kan kalanga minute hena chuanin ni china mi ang deuh ang tho kha ni dona minute hen minute hena reng reng hen ti hian example kan pele lo anga ti hian hei dar som pani ti tir taila hei dar khata dor ka wadang yo la hian chuan tuna hianin dar som pani akok meka mo dar som pani kok meka chuan ta hian a ti hian kan soinga ta hianin dar som pahnih le minute khat a awm atiro tah hian chuan tah hian dar som pahnih le minute hnih a awm a dar som pahnih le minute thum minute li chuan khat hnih thum li hei nen minute nga ni ta ka soim zin man zel tura ngai taila tunah hianin dar som pahnih le minute khat ka ko tir ta dar som pahnih le minute khat ka ko tir ta chumi a degree zata chu tunah helai inkar ate hi kan zong ve lenga 1 minute inkar ah hian minute khat inkar ah hianin degree en zange om ti kha kan chu tanga ti hian tiangzel hian ti hian ti hian kan chu tanga emi a inkar zel hi kan chu tang tuna chuanin voice kan offlock anga chuan kan on le ngal don ni a thom ri noi noi oma wang khanin kan zir thelo pa kan concentration level atlang hiam phang ti ka hlo wangin kan off zoi ni a chuan i tikhanin tong thei to tura ngai la voice kha om thei che lo ni pon cheta hamiron shrilanga hi kalo on lenga tuna hen ko onin ka hria ma se zoom hi tlemin khoi hi har hi ka ti ve thina chuan tuna hianin example ka pek ta hian dar som pahnih le minute khat hi mo hei hi hena hianin a minute zata hi orange zong asenin kan zia kanga dar som pahnih le minute khat inkar mo a minute ten zel hi degree en zange om ti kan chu danga ni chinami a khanin ka soita ang khan 1 hour a khan en zange om kan ti chuan lok ti hian kan soi photeng 1 hour a hian minute en zange om kan ti chuan 60 minute om thin ni mo chiang sa om lo ti po ni maila approve na po ma chuanin 1 hour a hianin en zange ni china ka soita ang khan 360 khom ta tero chuan 316 soi photila 1 minute en zange omang kan ti chuan 360 by 60 kan ti le me nga mo 0 le 0 ngam kan senga 66 are 36 om zia chu 1 minute in kara hian 6 degree chaw omani ti hian hei hi apoimo ve a no chin chia bokula chuan lain om zia chu minute khat le minute khat in kara hian mo helai hi minute ni lo ni ta se minute khat le minute ni in kara hian degree an zange om kan ti chuan a in kar azim te lai khan 6 degree zelo mani mo chu tiang po in minute ni le minute thum in kara an zange om kan ti chuan 6 thawani anga chuan minute thum le minute li in kara an zamom don kan ti buk chuan 6 minute 6 degree thawni a minute li le minute nga in kara an zange kan ti chuan zange niang 6 degree tho chu tiang bokin 6 ania tero 6 panga oma ta hianin question a internal me advanced question nianga tiang hi chung question kala hu chelo ma se I dar som pahnih chu dar som pahnih le minute nga inkara hian degree en zange om ti kha khoisona minute degree en zange om ti kha miron zot tang se 1 minute ta 6 degree om ni ti kan hre chiang ngal to lutuk kan hre chian ngal awangin en zange om minute som pahnih le som pahnih le minute nga inkara hian en zange minute om kan ti chuan minute nga only 5 minute om atiro chuan en tinge kan tiang 5 is to 6 kan ti meng mo chu en zange 5 6 are 30 degree ni chu ti hian mo ka kha question alo om ve thei dan kan sei thok thok ani a chuan in
hrethiam emo ka soyam zia hi in man lo chang ka repeat non ne theya voice kha in on thei toem ka chiang chia lowa zona lo chang kan kal nga le nga zung zung anga chuan heta hianin e next sakal kalanga chuan helai po hen kan soi le lok teng next sakal ma in one ta hen dar som pahnih kan ti tir ta tero ta hen dar khat ni tang se chuan helai hen minute Tawka kal don ta khat ni thum li ani ta chuan minute minute hen a hi one complete rotation a po hi en zange kan ti chuan a dar kar khata 60 minute to matero chuan a minute hen a po hi one complete rotation a chu en zange kan ti chuan 360 degree tho ni kalai kha kan hriat ve me me a kan soi wal ve ve ni na chuan helai hianin tuna ve le tung type til dang de example a tuna ti hian sana lo le tang se mo dar so pani ti tir taila dar khat ni tir taila ta hianin dar som pani ko tirwa meila ta hian dar som pani le minute khati a minute hen hei hi ni hi o chuan ta hian minute ni minute thum minute li inen minute nga ni ta mo helai kha exame degree kan ti chuan 6 degree ni ti kan hrengal phot mo ma se minute khat dar som pahnih le dar som pahnih le aniang atro dar som pahnih le dar som pahnih le minute khat in kara hian our hand hi a move don em kan ti chon chete in a move nge nge don mo a chiang sa ni a chiang ngoi ngoi a sana kan hrethiam lo kan om ka ring lawa ta hianin soita ang khan I dar som pahnih tuna hen ko tir taila mo hunrei lo te ngang le taila a hnu loka chon dar som pahnih le minute khat chia chia ron ni ta chumi minute khat chia chia ron ni ta hnu a chuanin a our hand hemi a our hand lai takate hi akal ve nge nge don mo akal za chu enza nge ne kan chu chu gang tuna a chu chu dan poka hril chunga ni china ka star mark ho tir ho zel ho cheu kha poimo dona omzia chu dar som pahnih le minute khat ani chia hian a our hand po hi chete na move dona omzia chu ti hen kan zianga e tiang vel hen mo ka ziak dik lo mai thea poi lo tura ngai la tiang vela hianin a move nge nge do ni mo a move lo ni jang kan sana ha dik lo ti na ni me ya khami a move lai a degree chete lai 1 minute a move to nu hian our heni enza in nge enza degree in nge akalang ti khatuna kan chut chuanga ti hian entinge kan chut chuang kan ti chuan ka chu dan hello enula masen chu thiam lo ni pon in by hat to panga poi chuang mi lo exam a khanin va chut kol vek vel kha chu hun hi adu rei thina wangin ti hian tuna kan tiang ka soidan hi uluk tak in ngai thaula 1 hour a exam he om kan ti chuan 30 degree ni ta tero chuanin chu tiang bokin 60 minute a po 30 bok la ti thoila 1 minute a chuan exam nge ne kan ti chuan 30 by 60 chu kan cancel nga thin cancel na 3 1 3 2 ni ta mo 1 minute equal to 1 by 2 kan nei ta chu number pang aya chantir taila enjang 0.5 a move don degree in mo omzia kan soi fia le lo ong ti hian ni china ka soita khan dar som pahnih lo rita tuna mo dar som pahnih a lo rita a chuan ti hian dar som pahnih po kan ko ti ranga dar som pahnih hnuwa hun rei lo te kan ngak liang hun rei lo te kan nga hnuwa dar som pahnih le minute khatalo ni ta tuna dar som pahnih le minute khatalo ni ta a chumi a move zat a minute lai chu 6 degree ni ti kan hria mo 60 te kan ti 6 degree ni ti kan hria ma se tuna poimo vele deuh a our hand poi akal ve nge dona akal ve za na tur su engza degree nge kan ti chuan hei chete kal dona chete tak deuh mo chu engza nge kan ti chuan 0.5 degree zel minute khat mo minute khat akal zel hian our hand hi 0.5 in ti hian tlem te ten chete ten ti hian akal ve bek bekang mo akal ve bek bekanga chuan a minute hen hianin
a minute hen hianin 360 a hel kual huna dar khatani chawang ti hian o khalai kha kan chiang tura ngai la chuan tiang hianin question hi ron chuak thina mania poron chuaka zain chu question engma ka type lawa chan chu a handwritten vek theya chuan ti hian example kan pelok anga mania mani dewani tain ka hria ka chiang ti chiano mizo train kan ziak meng o a our hand a basic a chaw dan kan chok phutanga chuan formula trick method ka hrir chet to chawni o tha te mania chuan our trick a oma mo basic a oma trick a oma super trick a om le a super trick thleng ka hriang zo zaina hian engza inge move don mo ni chinami ka soyang khan e ta hian ani china ka soita ang khan dar som pahni ni ta te ro tuna dar khata ni ta a chuan a hour hen kha ti hian dar som pahni ni ta se dar som pahni le min khata ni khan 0.5 degree zel kha kal don ta mo 1 minute ta zel khan chu dar som pahni le minute som ni a hian minute som ni chu khoi lai nge ang kan ti so he lai vela hen o matiro a hour hen hi enza inge engza degree za tin nge alo move don ti kan chu dona tiang po hen question hi ron kal theya chumi wang chun tuna basic in kan sukang entia chaw tur nge kan ti chun la hian luk deuhin lo ngai thla ula ta hian 1 minute a khan en zange om kan ti chuan 1 minute a chuan 0.5 degree khan ni ta tero degree chu jek lo meng chuan dar som pahnih le min som ni ta a minute a overhead kan mamu a minute za ta hi kan la photang mo a minute za chu 20 minute ania tero 20 minute chu zange minute khata a move don kan ti chuan 20 multiply 0.5 kan ti menga chuan fundamental class ha po han ka hril to chuwa point ti bo turin en zange la hianin 0 hnuai ka da thei kan ti chuan point nu a number pakhat chaw om lo 1 chu kan zia nge ngai mo point nu a number pakhat chaw om wangin ta hian 0 pakhat chaw kan zianga chuan point chu tuna lo bota ang ti hian mo 5 in chu cancel ngal la 5 2 are 10 ne tero 2 in cancel la 5 10 ania omzia chu en zange en don kan ti chuan 10 degree in our hen hi alo move ve don ni mo omzia chu ti hian dar som pahnih atang khan kan chhut ta tero ti hian dar som pahnih atang kan chhuta chuan a minute zan khan minute khata kala 0.5 a kala 10 minute ni kala minute thum mo minute som ni 20 minute a azuk thlen huna a hour hen a hi en zain nge kal don kan ti chuan ni china ka soitang khan 1 minute a khan 0.5 a kala 0.5 le a minute zara khan kan bel topang mo a kan multiply topanga 0.5 chuan 10 degree lo chuak ta mo kha khani a question basic a chodan chu ma se tiang a hen question hi karon ti ol mai me en tirnan true thar and train chi tel han ni ta loi me tang se tiang a hi chun a boi thak zo vek thina chuan ma se hemia basic hi chuan in thiam lo ni pon zaina ka soidan a hi in hre thiam chia lo ni pon a poilo ma se tuna ka soi tur he chu in hre thiam nge don ti ka soi ngam a a chan chu i ain ol hlei mai pia lama a ain that hlei em ma chuan tuma ser ve lo lango ending e kan ti thin kan ti chuan ta hen kan ziak photen angle between minute and minute minute and hour hand sumi chu a formula hi trick method ani a enge chu kan ti chon 38 minus 11 by 2 m hi ni hi direct formula kan ti ni a chuan h hi enge kan ti chon h chu hour ani a h o u r hour ni a m chu enge kan ti chuan minute mo m i n u t e minute ani hi lai hanin zonain nei po kha chuan min zot hre lo ula chuan ti hian
question ron chuak thina ti hian mo omje chu question rong kal dana chu ending e ten kan ziak lenga angle between angle BTW between minute minute mani pokan exam question a 2025 a pokam mu a tam tak chuan thiam don ti chu ka chianga chuan 3 antenna 320 telo ti taila am le pm a han boilo ula mo tuna kan solve ang ending nge a basic chuan kan solve theite me ma se a tui don nu tuka mi ai kha chuan ending nge kan tiang basic a solve ai chuan formula direct trick kan ti me mo direct formula kan ti me hei apoi mo mami ka soi ho zong zong ka insha thiam lo ni pon insha thiam du ni pon mo private message pon mi ron zo te ya ma se insha thiam lo ni chuan hi thiam nge ro in chir mi lo he thil te hi mo in chir do lo a chan chu ending e tu na kan chu kang 12 atang khanin calculate don taila basic chuan a thui don tu ringot mo kan la cho dik lo nga phei chuanin kan answer hi aso chiar nuai ve thina tuna kan ti veng 30 hi ya enge kan dang na hi dar thum le min som ni ne tro mom 3 hi hour nia 20 hi minute ani a chuanin hi ya hen helai hen ta hen h kan ziang le photanga 11/2m hi ya hen enge ka zia the kan ti chuan ta hian question a po mi ron pe ngala ya chuan 3 kan ziak de ang ti hian mo chuan 11/2 hi zia thei hin lo thinula chuan m a hian nge kan ziak 20 ka ziak de me ang 20 mo chuan 2 in a cancel thei ang tu na kan cancel ang 2 10 ar 20 ni atero chuan 10 11 ar en zange kan ti chuan 110 ani a ani lo 110 zo kan ni a 110 nang reng a chuan 33 ar en zange kan ti chuan 90 ni a chuan hemi te pahnih hi kan minus deng kan minus anga chumi answer chu 20 degree ti hian alo chawme ni ta khanin zona in ne nei lo chuan in question chaw tur hi ka ziak dona nei lo tura nga yang o soita ang khan hemi direct trick hi I apoi mo ve thina engon cha apoi mo nu tuka ti zokang chuan tuna he hian chokula nangmanin voice a hanin min chang ula voice a han min voice ani lo pon cheta han min chang ula entirnan tuna question kalau siamanga 216 ti sinango hemi hi degree en zane option kalau ziakanga 17 degree b na a 16 degree c na a 20 degree chuan d na a nge 15 degree ti hian kan chang chinula eng formula nge kan panang kan ti kha chuan 30h minus 11/2 em hi kan hmang nge nge ang hei hi hmang ula in thiam me ang an chok chin te nang manen pi zetate nun sang ate nun sang hei chu ka hrial rom yo chang thei don na nge kan chokang o ke ma pon ka hritlang lu tura hritlang khaw sigin ko ma tun lai chu a boi thlak thei khop me a chuan ta hianin dar ni le minute som par kan ya tero 30 hi chu kan zia nge ngai lo mo chuanin hi a hen nge kan ziang hi a chuan true kan ziak me ang true kan tianga minus 11/2 hi kan ziak le nge nga chuan minute a hen nge kan ziang 16 minute 16 hetiang zong te hi ni me mo abak dang om lo reng reng cancel the anga cancel nga
true 8R16 ania tero chuan 32R16 nia chuan 1188R chu enzange 88 ania mo minus le plus vel kha chu lungai lo ula minus chuak don lo hrim hrima mo tianga chuan plus le minus a han boi ngai lem lo wa chuan kan minus ang tuna 88 minus 60 chu enzange 8 ania tero chuan 8 minus 6 chu true omzia chu 28 degree lo chuak ani ta hian mo tiang bokin entin nge adang hi han chong le chin tai la entirnan mei mei ratio method pok hril chunga nakina entirnan angle between mo angle angle between minute and hour hen tiang hianin question hi ron chok ve du zeni o poimo ve a me cha te chan te ran tel thina 5 exam 5 taka dar nga le minute som thum te taila mo basic in thiam du ni pon basic khanan chakula min kan formula kha kan zia len tuna 30h minus 11 by 2m kan zia nga mo chon 30h aya enge kan zia tu 5 kan zia lenga chon 11 by 2 kan zia nga m aya enge 30 ni nga 2 in kan zia nga 15 ania tero chon 35 are chu 115 ya chuan 15 chu enzang e kan ti chuan 165 ania mo 165 minus 150 minus 165 chu enzang e kan ti chuan ti hian kan minus le top meyang mo kan minus le top anga 5 ania tero mo only 15 degree chia lo chuak ani ti hian mo khatiang zel khani a he hi a formula method chunia hemi formula te hi thare ulu tuka every cases a man theya chon a last question ta antina question hi kan chut lenga pakhat che kan chung leng tuna ratio method ka shil le chunga 6 antina loko ti hani ta se 8 840 telo ni tang se mo ending e kan song kan ti chon 30 chu kan zia le nge tur ni mo hi a nge ne daria tania tero tu na hen 8 kan zia meng ti hian mo 11 by 2 kan tianga mi a nge 40 minute kan zia khang 42 in kan sel la 20 ni tero mo chuan 38 ar chen zange zahi somli ni a chuan 2011 ar chu true 0 ni a mo omje chu hemi hi kan minus ang tuna kan minus anga example lo chung only 23 degree chia lo chung ani ichina ka soi ho kha base ho kha atira ta mo minute khata example omti te awa kan khata example omti ho kha tem lo kan ko lo ma second zek nun le shim shim nga in she du takin 1 hour a hian example degree example move chain kan ti chuan 30 degree move a mo hi hour one rotation hour handle ni tang se hemi data next type de next topic kan swinga 1 minute mo minute khat le minute khat in kara hen an zange degree in kara hi a oman kan ti chuan 6 degree nia mo 6 degree is the angle between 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 2 minute hand mo 2 minute hand ani a chuan atop nan lai hian lai tho hianin 1 minute ta mo omje chu dar som pahnih kan ni tir ta dar khat kan ni tir ta chuan dar som pahnih atang dar som pahnih le minute khat ani chen helai a hour hen lai taka hi mo helai tak hi en zai nge eng za degree nge a move don kan ti chuan a degree move za tura chu minute khata kal zer khana hour hen a kha 0.5 zel mo 0.5 degree zel akal dona heng ho hi chinchia ve shim shim ula exam apo nakina te po future te po lo lo om theya mase khatiang kha in thiam pe che lo ni poni sina ka shil chu 38 minus 11 by 2m hei hi direct formula ni a mi thiam hoina an lo dinge yang an lo mu chua ani a tha em em a chuan ke ni chuan a thiam kan hna ve to thu ani chuanin
entirnan mai mai ti hian question a ti hian lo tang se ratio method tuna type 2 na kan kal ve le thungang mo ti hian question a angle between a and g l e angle b e t w e e and between lai chon tlem a thuak sen ve deuh hleng ngai dona minute and hour hand kan tianga chu chu if the ratio is 1:6 te hilo ni ta dei tang se ti hian mo hianin question hilo ta dei ta se tinge kan tiang hei hi next type ania omje chu ti hian 1:6 ratio no matero mo 1:6 a oma chu exam ni the tiang are chon a formula how te hi om ve thina chumi ho chu ti hian example kan peng o uluk do no ngai thlawla 8 ratio method 1:6 in omatero chu number pa nga in 1 chuak the awara chuak the nga ya chon minute hena po 6 chuak nge the enjang ong kan ti chon la hian 8:48 thi 1:6 a chuak the don kan ti chon la hian ulok do han en taila 18 cancel taila 8 1 is 8 1 chu chuak phot mo chon 48 hi mt bula om kan ti chon yes om chiang lom 8 en za na nge om kan ti chon 8 6 are 48 om je chu 1:6 thau lo chuang ni om je chu hemi po hi ni thei mo option a entir nan mai mai ating 7:35 te polom thea chuan b na 10:38 ti te chuan c na 8:48 mo helai ka jiang chiang hian ti hian lom ta se d na 10:49 te polom ta se ta hian poimo deuh mai ratio method in anon dani pon boi mi lo tur ratio method anon da chuan ti hian kan chang meang 1:6 ani tro 1:6 ani chuan lai po hianin number pa nga put up don taila mo number pa nga kan put up kan cancel nuwa 1:6 book a chuak le thenge nge nga ya so ta chong kan thok kan sem vele de uhleng china nga ya 8:48 ani ti kan chiang ak mo 8:48 ni lo dang entir na hemi hil om lo tang se 8:48 lo dang enge nyang kan ti chon 6:36 te polen le de the achan enge kan ti chon 16 cancel chinang o 6 1 is 6 ania chuan 6 6 are 36 ania hey 1:6 boka lo chuaka omje chu 1:6 hi hey 6:36 hi kan answer digani mai mo ichinami ang chiang po khan lai option a point tiang ho ko hen ron da theya khamia khanin ratio method po anon da po khanin buai mi lo turani ti kha kan sei du a chuan in hre thiam em ka swem je che ta ha min an chang lok te nge ka thu se hi hre thei mi lo so chuan hei chu zame kan ti chuan helai option bi ga hian 8:48 ani ti hi answer ni ti kan shangala chuanin ti hian lo tang se mo hre thei e pi zeta miron changa chuan ti hian question hi entirnan me mo tuna super kit ka se changa super kit ki poi mo de do la in kem turangai la hi chu kan san thei turangai ngal bokila chuanin tuna entirnan me super trick kan tianga entirnan question a 7:35 te lom tang se hei hi kan cancel ngal top theya mo kan cancel ngal top the zai nge kan cancel don kan ti chuan kan cancel na za tur chu 7 1 is 7 nia tro chuan 7 5 are 35 ania omzia chu 1:5 alo chuak phot
tiang a re hian super trick a re chuan 1:5 alo chhuak ani chuan enge kan hman dawn kan ti chuan a minute zat a hi kan half day ang mo a minute zat a hi kan half anga chuan ti hian kan ti to me ang tuna a minute zat a hi a minute zat half a chu en zang e kan ti chuan kan thiam chian lo ni pon two in kan divide me nga mo two in divide taila 35 ani dona 2 1 nia 5 ani atero mo chuan fifth kan la thla a 7 are 14 ania chuan 1 ala banga point da taila 0 kan danga 5 are 10 ani ta chiani omzia chu 17.5 alo chuak ta hian answer chu mo a super trick lai taka chu kan hril chunga hela hian en lai hinge a tha riau lai kan ti lai tur chu 1:5 enter nan khoi suna mo ichinami ka seng khan 8 840 te polo chok tang se he hi cancel ngo 18 cancel la 81 is en 85 or 40 1:5 bokalo chok 1:5 alo chok ani chon ending e ti tur a minute lai hi minute hen lai hi a number za da kha kan half to pang kan half anga direct answer kan shanga lang tuna ngo 1:5 a chuak atiro 1:5 a chu chon a khoi lai ange kan helai hi a minute lai hi kan half anga 40 minute half chun zange ngo 20 ni ti kan shanga ti hian ti hian ni me chu tiang pokin 7:35 po hi 1:5 thau chuak atiro 7 kan sena 7:5 ani 1:5 thau chuak wangin minute lai hi kan half anga kan half tur za chu en zange 35 half chu 17.5 thau ni mo indu chuanin 38 minus 11 by 2 empo han check maula ani lo pon basic method pon chok maula hetiang bok hi lo chuak nge don kan hre thiam zel turangai la ka sayom zia hi chuanin tuna vele thungana entirna 1:6 more if the ratio is if the ratio is 1:6 ani chuan entirna mai 848 ponia tero 848 ania chuan bina a var kan hmang le dei ten lang chiang zoka 6:36 ania sina a 7:42 telo ni tang se kan cancel ang tuna kan cancel china kan cancel za chu zange lo chuang 1:6 a chuak thei donem ratio method in kan chokang tuna 8:1 is 8 ania tero 8:6 are 48 ania chuan 6:1 is 6 ania 16 cancel na 6:6 are times 1:6 to 8.7 in cancel na 7:1 is 7 ania tero 7:6 are 42 mo han ento 1:6 vekaron so 1:6 aron so chuan entia ti tu nge kan ti chuan ta hi chuan a minute a hour hena hi 3 nen kan multiply to pang mo 8 3r en zange 24 degree ti hian chuan 6 3r en zange kan ti chuan 18 mo 3 zel kan multiply ang 3 zel chu tiang pokin 7 po hi 7 3r en zange kan ti chuan 7 3r 21 mo 4 po entirnan 4 is to 24 telom tang se 1:6 a chuak he chiang ni cancel la 4 1 is 4 more 4 6 are 24 1:6 book at soga 4 3 are and zang gan ti chuan 4 3 are 12 lai chuan 1:6 alo chuak ani pon helai a minute a hour hen lai ka 3 and multiply to pila direct answer lo ma se soita han he po hi kan thiam lo ni chuan 38 minus 11 by 2 m hi kan mang thei char char ani ti kha kan soi ve du shim shima so na ba dang hi in lo cho zu ya tan pok la pe cheonga hela hiani a question kan zianga a question kan zia kanga if the ratio is ta hen a formula ho ka shilang cho if the ratio is 1:10 lo ni tang se 1:10 a chuan enzange a formula kan ti chuanin a minute ah hianin 2.5 kan multiply me ang mo
formula kan siya minute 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 chuan multi tiang kan minute hian minute multiply 2.5 ani don ti hian mo 2.5 ani don example pe chinango tuna example pe zoyang 220 kan tianga mo chu 1 is to 10 chok de theidonem kan ti chon ta hian kan elang join cancel true 1 ya tero true 10 or 21 is to 10 so the chema at so the vai and thing e kan ti don kan ti chon minute ta hi 20 minute ta hi hey minute za na hi multiply 2.5 kan ti meng point kan ti bo tero point kan ti bo chon 10 kan zia kang chuan 25 alone ni ta chianga ti hian oh 10 kan ti bo 0 le 0 cancel 25 2 ar chu en sang e 50 degree bo ka lo chok don mo indu le lo check chinula formula method khan chuanin 1 is to 4 lo ni vele thung tang se tuna 1 is to 4 ani vele vai chuan tuna 1 is to 4 lo ni vele tan se chumi za chu lo chok thei tur chu zang e 4 into 16 te ponia tero chuan 624 te poni le boka mom 4 in cancel 4 1 ya 4 4 are 16 chuan hei po 6 1 is 6 ani tero 6 kan ziak ringota 6 1 is 6 ani a 6 4 are 24 mo 1 is to 4 tho chuani 1 is to 4 chuan inge nyang a minute za taka a minute zada hi example po minute zada hi 2 nen kan multiply top me ngo e hi super trick kan ti ho chuni a chuan examine yang 16 2 ar headline example pe chin taila 16 2 ar examine kan ti chuan 32 bok lo chuak ti hian mo 32 lo chuak ha ta hian kan prove ve chin shim shim ngo ti hian 11 antirnan 11 30h minus 11 by 2 m khan kan proof venga 30 kan ziang atero chon h aya enge 4 over he kan ziak don lo mo 11 by 2 anianga chon in minute aya hen enge yang 16 he kan ziakang tuna 16 kan ziakanga 2 and zang 2 7 are 14 2 8 are 16 ania chuan 40 120 nia tero 88 minus taila 0 le minus and zang lo chuan 2 lo chuan 12 minus 11 chu en zang 32 omzia chu hei lai po hian achik pa ngai ka hril cheu po hian 32 boka lo chuak chuan a super trick pon 32 boka lo chuak e lai nge kan ti chuan hei a minute zada hi true nen kan multiply top e ting e chu kan true nen en tiang huna e heng formula te ho kan man don kan ti chuan mom cancel la ratio method 1 is to 4 lo chuan true nen han multiply top hula dik vek ani me chuan khang thau kha mo sui tur po alat tam a ma se i achain 3 multiply to 1 te achain 2 ka soyom zin sha thiam chia lo ni kha imo u ti han kan soyang o e tu na mi kha sei le lo ka basic oma chuan chik pa ngai oma super trick oma tu na ka soi lai mek ho kha super trick kan ti lai kha ni a oh basic a kha chuanin atira khanin darkar khada degree som thum om tiang vel ho khani ta mo hei chu thiam du su mo thiam du mi su chuan super trick po kha in thuak in a hre thiam tan karon soi pakhata chuan mo chuan e 1 is to 4 a khian formula apply ngal thei thoem 1 is to 4 a mo la pa hemi kan chang ko danga active pa ngai kha enge kan ti chan party m minus 11 by 2 m mani atiro
chuan hei hi h ani a chuan heng ho hi ratio method te 1:40 te mo 1:10 ti te chuan enge dang ho kan ti chuan 1:4 kan sia to 1:10 to 1:6 te polo oma mo chuan enge 1:5 te polo oma heng ho hi super trick ho kan ti ho chu ni ta a trick pa ngai ni china ka soi hemi chau hi in thiam ani pon a poi mi lo ti ka soi du a chan chu i heng ho hi ron thiam buai vak kha ngai chuang lawa in thiam du ani pon a poi chuang lawa mo ma se in thiam lo ni pon i lungai so hemi hi clock concept a clockwise concept a i hei chau hi in thiam ani pon a poilo hrim hrim zo a chan chu hemi hi clock concept a chuan enga pawh pan thei vek ti kha kan soi dua hei chu thiam kher ngai chuang lo in thiam du ni pon ni china ka soi ho ka video in en le tanga chuanin zara khoi chun kha kan an zo na kha kan sang le longa 1:4 a khen formula apply ngal thei tho en ti kha ni a chuanin 1:4 thousand kan en langa tuna hian 1:4 a kha chuanin enge apply ngal thei chianga mo 1:4 concept ho chu engzange eng ho nge kan ti chuan 4:16 te ni ta tero chuan b na 6:24 te ni ta chuan c na 3:12 te pawh ni ta mo 1:12 4:16 ani a chuan la hianin cancel tai la 4 in cancel la 4 1 ani ta tero 4 4 are 16 ani le ta hei pawh 16 cancel la 1 ani ta tero 6 1 is 6 chuan 6 4 are 24 hei pawh hi 3 in cancel la 3 1 is 3 3 4 are 12 ani vele ta mo chuan helai hianin 1:4 ani ti kan hriat ngal kha chuan man dan kha revise zoi theiam yes theie hemi kan soi zo photam yo audio hin on theilo mi a nge ka off ke ma hian mi han chang lok teu cheta han ka off ani shim shimang 1:4 a hen direct ani ti kan hria a lo chang ula kan lo chuk panga hun a rei lo zong nan mo 1:4 ani ti kan hria tiro 1:4 concept a chuan enge minute hi a minute zata hi true in kan multiply to pang 16 ani ti kan hria tiro 16 true r en zang he kan ti chuan 16 true r chu 32 ani ti kan hria ngal mo chuan hei pawh hi 24 into 2 chu en zang he 8 8 ania tero 2 2 are 4 48 degree ni ti kan hria la mo so tiang po in 12 po hi zange 12 minute hi tu in ania nga 4 mo 24 degree tho ni ti hi direct in kan hria ngal theya chuan computer a microphone hang ge chu chuan in kan device le ho nga super trick ho hi chuan apoi lo wa zona ka i tuna kan device le zange kha kan ti chuan 1:5 kha kan soi ma sabera tero 1:5 kan soi ma sabera chuan 1:5 a chuan enge kan ti don chuan helai hi kan half dei thin mo kan half a entirnan dar chumi dar sari le thum nga lo ti taila mo 1:5 a chuan 7 1 is 7 ani tero 7 5 are 35 1:5 ani ti kan ria 13 half khani mai mo 35 half a minute half zela khani mai ti hian kan katanga zange 17.5 alo chuak ti hian mo chu tiang bokin 1:6 if the ratio is 1:6 lo ni tang se tuna 1:6 example kan pelok ten example kan pega chung ho chu enge 848 ania tero 848 chuan enge dang kan ti chuan 318 poni a chuan enge dang 742 poni boka khamia kha 1:6 a chu ve chuan entinge kan ti chuan adar kar zata kha 3 in kan multiply vele thunga 81 is 8 nia tero 86 are 48 mo hepo hi 31 is 3
3 6 are 18 ani ti kan chenga 7 cancel 7 1 is 7 7 6 are 42 dik khomai chuan hei hi ending e kan chong kan ti chuan ta hian 1 is to 6 a chua ve chuan helai adar kar zata hi 3 nen kan multiply ang 8 3 are zang e 24 mo chuan chu tiang pokin 3 18.1 is to 6 a chua ka tiro 3 8 3 3R zang e kan ti chuan 3 3R 9 ani mo chuan 7 3R zang e chu tiang buin 7 3R 21 ani vele mai ni helai te hi chuan enge dang kan 1 is to 10 alo ma tro 1 is to 10 alo ma 1 is to 10 a vele thunga chuan 1 is to 10 chu minute zata kha 2.5 in kan multiply me ang mo enting e kan tiang example kan pele lo ko 220 ti taila mo 220 hi ti taila 1 is to 10 so don twin kan sel ngo 2 1 is to ni tro 2 10 are 20 nia yes 1 is to 10 chok ta chiang lo 1 is to 10 a chu ve chon enge minute le 2.5 hi kan multiply me ang mo minute a zare miron pek 20 miron pe tro 20 kan tianga 2.5 in kan multiply ang mo point kan ti bo nga nga point nu number pakhat che oma chuwang chon 10 ka zia kang mo tian 0 le 0 kan sen nga 2 an zange 25 are chu 50 tiang te mo athat vele na lai achu exam hey group b te ko darkar ni che kha hun min pe to ta hetiang super tricky kan thiam the ni page zonin atangkai du ul tu chen ni chu chan chu kan cho hnem le thloka henaron lang zung zung chen mo khala khanin in thiam the ni ka chuanin poi na war chuan soi lo pani gala ne ya kan soi vele shim shim nga 1 is to 8 polo ma chon 1 is to 3 polo ma kan shil lo men so ka soi to long kan ti zet na chunga se ka khonga em so 1 is to 8 alo omani chuan tuna 1 is to 8 ma in helai han kan soi le poten Dichen mi concept zu zu deuh han 1 is to 3 hi kan soi ma sanga 1 is to 3 hi example example kan pek thei kan ti chuan 4 12 ani don ta tiro chuan enge dang kan ti don chuan oh bar lang chu ti hian mai tang se 1 is to 3 a vele thung chuan kan se lang 4 1 is 4 near 4 3 are 12 ani chu chu hemi a formula minute 45 hi vele mai ni mo a 45 a khani a chuan 1 is to 3 alo chuaka a minute a hi 4.5 in kan multiply de ang mo darli le mi som pahi ani atero kan cancela 1 is to 3 lo chuaka chuan hei a 3 la hin lo khoi chin ho re su mi thoni a dik lo ngal vek do ne an time miron pek darli le mi som pahi miron pe a mo 1 is to 3 in kan lo cancela re su mi tho ta kan siama a chuaka chumi chua chon enge formula kan ti chon minute zat en zange minute a 12 ania 4.5 in multiply de ang mo 4.5 ania chuan uh, point hiti bawila mo point nga number pakhat chaw matro ti hian ni me nga mo chuan kan han cancel velanga kan cancel nga 5 in cancel nga 5 2 are 10 ania 5 9 are 45 ania 2 6 are 12 9 6 are en zange kan ti chuan 54 degree lo chuak ti hian mo hei hi ni china ka hril lo cheu khani a chuan repeat ang ipon ka repeat shelawa min zot zel ula so empty nan tuna if the ratio is 1 is to 8 lo ni vele tang se 1 is to 8 achon hei chu tlemin concept hi danglam vele dewa difference multiply through banking ten exam don e phei mo tiang hi poi mo te minio that toklenga tuna ka hrel cheu hi coaching dara phei jang shil mi long zo tak an hrilh cheu ani pawh in van nei nga tiang hi chu mani in zir chhuah chawp ve ngai thil ani vel tuka mo tah hian an en teuh difference hi enge niang tah hian example awlsam deuh kan pe zawk nga a difference
antinan 5:40 teloni tangse mo 5:40 teloni tangse difference za hi zani ne karselo ni chon 40 minus 5 and me lo 40 minus 5 so 35 mo difference I here ni kan sia the 35 kan sia the khala khan zo nai ni chon min zo shelo ula ni lo chon ka sei khal pop pop don yo chu chu a difference za chu kan minus a mo chuan multiply two kan ti me ang mo 35 two are zange 35 two are chu 70 mo ti hian ani me chuan is a 70 avan ma ke kan oi che lo oi lo ti pon me te kan proof le na tanga 38 chanianga tero 11 by 2 m lo ni tang se mo tuna etinge kan chuang 30 anianga 8 cha ya nge 5 kan dang mo chuan 11 by 2 kan zia kanga 11 by 2 mi ange 40 minute kan ziak de ang tuna mo chuan kan cancel ngalanga 20 na nia tero chuan zange 5 300 chu 150 ni a chuan hi 220 mo 220 minus 150 chu zange kan ti chuan 70 bok degree bok lo chuak ti hian ani mai mo a thain tiam ti hianin kan soi lawa chuan heng ho hi in thiam lo ni pon mo tuna ka soi ho hi in thiam lo ni pon hi thiam hula mi big te hi mi big te hi in thiam ani phot chuan abak dang chu engma lu ngai thlang lo basic thiam po ngai lo mo super trick mo tuna ka soi lai me po hi a in thiam che lo ni pon poilawa hemi hin thiam mani chuan azia lutuka ma se banking te ssc ti te in exam do ni chuan thuna super trick ka soi ho hi thiam ni nge ro ka soi lo do ni chu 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 achan chu time hi atlem thei lutuka khamia khanin tuna po mizoram in syllabus thar te kan ti group b exam system te an thlak zela darkar ni chenia maths le reasoning le gk omrc la darkar ni hun chunga mo an khung lut tur kha chon ka hril to bang cheu in thiam filler hle ngai veng thailo chu ni lawa tlin thailo chu ni lawa e ka sei tum lai zo chu thiam hle ngai mo thiam hle ngai ti kha kan sei dunga tuna mi ho hi in thiam du ni pon video zaina hianin karon upload le dona chuan record hi kan ti to